Sanu chui na rap thak ni khat chu kan kho sapel thang howin sahwal an rota keipo sapel ve thin kan ya wangin mi chu an ran som ve a keipo chuan ka man thuin kalo chang ve maya a chang tur panga vel le a hwal tur somni don chu tuk thuan ei khama chuan kanin nga khom na hmuna chuan kan thu ther for to mai ani a hwal tur zinga mi pahni hian uifing ron thwa chhuah pui ve boka arot chuak tu pain a khana ti boka sa an lo omani nga chuan kan ta ngei porin om akal turang angte kan chuak khom kim hnuah chuan kanin zui chuak ta dul dul maya kan ui hruai pahni te po voi tam tak sapel thin ten an lo hruai to thin an lo hruai to thin ani boka an phur hle maya kai be lo chuan kan thlop zo lo ani ber mai kan kalzel hnuwa chuan kon pakhat hi kan thlenga chuta kan hansoi khom nak naka kan sahwal na hmun tur hi lui kam hnai ania a hwal tur te chu inzar pharin lui mong lam hret tlang dunga tangin lui hna lam panin mual wang tan zongin an ron chhawanga a chang tur te chu lui hna lama kan lo om mai don ani kan din khom na chu a hwal tur te an kaltran tur zon vel ania tlema a chhak deuh wangin thawm po kan la dim nu tuk lowa a hwal tur ate an kaliam hnuah keini po kan chan hmun lam theuh pan chuan kan kal ta ngal nal nal ani reideuh hle kan thut hnuah chuan ka thleng deuh fe a chuan au thawm le ui bauh lo thawm kan hreta maya aron hualu dan tur kan soi uluk boka sa omani ngat chuan kan chan na hmun khoi molai bera chuan aron tlan ngei don ti po chiang ta reivak lo kan thut le hnuwa chuan a hual tu te thawm po a hnai to khop maya kanin kara chuan sangal hok dot dot thawm po a hriat thei to chuti lai tak chuan a chang zinga thlang ber lui kuang hnai berami silai chu a puak khok ta dur maya kan han ngak deta miron ko ta ka wangin keini po kan chuk ta ni aka na hmun kan zu thlen chuan thi chu alo bonuai maya a hual ho po aron thleng chho to akap tu pa ber chuan a dar vela ka kapin ka hria atia ti chuan chui chu kan tum ta ni a hual ho chu kan hnung deuh hleka man mo lutuk lowa ron kal turin kan tia uifing pahni nen chuan kan chui zui ta ni atir lama chuan a thi chu a bona sain a hnu chu a pherna savio maya thuya tlan kan ring lo kanui hruai pahni po an zain an tha ala tho khop maya sa hnu chu kan chui zela chu sala chuan a changin lui chu adaya a chang le khomola akai le thina thui deuh hle kan chui hnuwa phei chuan a hnu po hliam nei lo hnuang mai hian a fel faya a thi po a far to lo nge kan hmu mai pal ti hriat lo hian a bo ta vek mai ni chu khual a tlai lo boka a hnuai ro chu chiang takin kan la hmu thei thunga kan chui zela a hnu po kan hlau ta zau zau mai kanui hruai te chuan a rima tangin a kal na hnu chu an chui zela toite kan han zuya sa hnu po kan hmu ve le mai zela tu mai po chuan kan chui thui ta lutuk mai chu mak kan ti tlang to in a lang ani a tira a hnu pher dan le thi buak na sat dan ngai tu kha chuan thuya kal kha arin om lo viau si ani sa hnu la chu ala kal zel bok nen han chui zom don lo ngotila patling rualin tha sengin kan be ve to a sa chuak lo po ni lo wa a chuak nge ya kan hliam ani nge sia chui zom zel lo thei lo ani sia kan khoram po kan pel ti ti ta der mai ni ro chu kan chuak ma boka ala sang thaviau mai chu tak chuan chui zui lo thei lo din hmuna min siamani nitlang don roya chuan kan thenom khoram loidung zel lani si ruama kan chui lu ta alei alu nem deu wang chuan sa hnu po kan la hmu pia viau zelani chuti lai kan thlen chuan kanui hruai chu anding deuh chot maya sa hnu chu keini chuan kan la hmu zel na engthil nge an hriat bik ti hriat chi lo hian kanui hruai pahni chuan mihring chu miron bel ta chot maya an mei an khopa an chik deuh hmur hmur mai an phi deuh cheng bok nen
ke ni ho tak po chu min ti hral hai let ling phian maya kan zinga au pa ber chuan kan sa chui kan chui thlen na mun hi a fu don lo tok mai tloma han lak hlei thei po ni lo ve voin zong kan chung fu lo tum ni mai te se khuala hi hei athim don roi to ni sia kanom na la kan khoram wal pon lamani to bok nen ha pha viau mai la election mai te angu aron ti ta khau mai le ka ngai dan chu ani lo viau maya hei le chen kan chui to a mor po kan bok fel thei trep to ang ti la ya chu tianga kan zinga upaber mai le kan lo zaruk em thinin ho mai arot chu karil rem zong chu alo ni vak lawani engma phei chu ka soi lo na karil ru chuan amma kalo da san thin na te huai kalo ti thin na te chu are vek maya karom na mun chu a hlau wanga le duni karing tatlat mai ron tong chuak lein tiro ikirangu kan naute ho po anon thleng ve don nai to ang ti le han kal mai chu arwal ti ti tamaya midang chuan anzui ngal vek bok nen la chui chui chu du bio mai la thil moi ani to si lova kan le tran dek dek chu kanui hruai te ho la chu kan kal lama kai din chop ngai khopa chak an ni ta hau lo le nga la mi chu an kal hlat san du ta der lo mai chung te chu thin tirim zual tu an ni hial maya thui vak lo kan kal hnuwa chuan a hual tu ho kan hnunga ron kal ve te nen po kanin tok tamai rengani kan chin te chu a soi ngal zung zunga an ni po chuan a di kan ti ve nge ni an bu hut huta kal ngal mai an tum lai chuan kain sum zo lo chu ka tong chuak ta hei le chen kan chui to a ha po kan ha pha to hle maya chu ti lai kar han ho san le te chuwa ka ti ta phong maya ka soi zo rual chuan a chang ve zinga mi a kap tu pa ber chuan dik chi mai uinan chui ngam to lo wang mai le ngal ke chu ka ho don lo ka chui zom le don aron ti ve ta midang hawe ro chuan ho mai chu an du ni mel chuta ke chuan local ro kan chui zui don nia tuna let le nga lang kalo tia ti chuan kan kal ta nga lani kan kal tur chu minen thap maya kan ho tu pa berin film khuruo tia miron auzuina po chu chan tla ka kan ngai to lo ni ber mai kan la kal halo boka thui wak lo kan kal hnuwa chuan mei cherte kan siama toite kan kal le chuan kan hnu chui kan kirsan na lai po kha kan thleng le mai renga khuwa la thim chelo boka mei cher chelo chuan zialte kan han zulea chuta po chuan kan ho tu pa chu kan rel pa bok ka thian pa chuan thian te saka po chui pui pe lo akap tu ni se anom lo zia an sheve mayang ati zui bor bor mai bok meite kan zuk fe nuwa chuan khuwa po thim chiang ta viau maya hun po aral ve le viau to ti chuan uin sa nu an kal san na chuan kan pheya mei cher chuan kan han ena rinai tak chuan akal thei phian mai sa nu po kan mu phei zela chulai ruam to pa chuan kham sang vak lo hi lo oma chumi noya chuan sa nu chu kan mu phei zela chung lai kham la chu ruama om ti taka a kham pang vela tang chuan tui chu a far deuh reng bok nen hanin ti huai lui viau mai la ka thian pa chu ani vele velo chu ka hrelo ma se kei chuan ka ti ru deuh tran tlat maya a vot deuh vur mai bok nen mul thi chu ading deuh uai mai ka mur deuh sungin kain hre bok ka thian pa chu ka zui ve zela chu ti lai tak chuan kan chunga thing buk deuh taka tang chuan thil ri deuh suau hi kan hre ta thut mai kalo hlau ru deuh to nen ka au chuak tre pani ka thian pai ro chu karinai de na lo huaya khatiang te chu ram hnoya chuan om ve tur lom ati maya chu tianga kan kal le tur chi chu thli lum deuh pup mai hi aron tho fu maya kan mei cher po chu athi ngal mak mai chu thli la chu arim chem e mai le ngala kan mei tala kan mei cher ken han chit kai le kan han tum chu thli bok chu meya alrual chuan aron thole thin nen chung lai ram la chu athinga lianin aruam bok sia athim cha mu phi ni mai ka thian pa din abula chun ka pheya engtin nge niang te kan zo chuan
helai hmuna hi chuan cheng an awm ani hi chu wangin kan duangin kan che thei lawang chu wangin ruam hi chhuas anila naktu khaw ena kan chui zom le don nia ati ta ni zan khat chaw han ngei mai hi chu ati thei maya ma se tu ka chuan engti khuna nge kan sa chui chu kan hmuanga engtianga thui nge an kalanga chu mai ba ka aka fu vak lo lo ni phei chuan kan hmulo thei tho sia ti te chu ka ngai tua ka ya tlai lama ka thian te kalo zui ho ve mai lo kha ka in chhir ta viau maya ka thian pa chuan kalang heng lai hi chu chua san wat te ang ti pa in kal chu arwal ta ngal ani kan kal tran chi chu kan chung lam thing chu na sa em mai hian aronin soya patling o lian fe mai hi aron nui khek war mai bok ke chu chazui tur ka om talawa ka thian pa chuan ka bana miron kaya kan che vel mun tin atang chuan thom chu aron chuak ta chu mai le a then an trapa a then an nuya a then an kuk roi mai bok nen ka thian pa po chuan che zui dan chu a hreto bik lowa kan ding dun rek mai chu tianga kan din lai chuan keimani miron su fu chi asi lo hian engemoni hi aron thlok fu mai le nga la mang chu ang du takani chunglama tang chuan eng tuinge ti po hriat lo hing le rim chem e mai hian mi chu aron buak le ngal nen kei phei chu ka khur che le to ni mole malpo ka nei hlei thei to lowa chung thom hola chu an re mai du lo le nga la kan bul khama te chuan pu ka om ka hre si lowa puk chunga tanga thom ron chuak ni om tak hian suka budeng thom ni om tak chu aron rile dup bok nen ka bing chuk mai ka thian pa chuan soi nei ani ti chu ka hria ma se enge soi ka hre to lowa thom po chu rei fe om hnuwa chuan are tran ta ni ke chuan han che zui dan tur po ka hre lowa ka thian pa chuan ka ban aron kaya thim hnuaya chuan kong in dap chopin kan kal le ta ni ruam kan chua san don trep tia chuan kan ma chuan palian pui mai hi alo ding peu ul maya ke ni po kan ding chiang khop mai thim hnuai kal kan ni boka kanin mu meu chuan kan kara hlam khat bak atla to om lo ve chu pa chuan mi chu amel run mai nui khek war chung hian azuang wak mai ambo zui ta ngal dei mai ni ka thian pa nen chun chak takin kan kala ruam po chu kan chua san fel ve le thei sha mani munrem lai dewa kan dinga engting nge kanom zerang tia kan hanzo chuan ka thian pa chuan khalai ruama ba khan min ti boi lowang henglai a chuan anron kal lowang ta hian riakila naktu kho ena kan chui zui le mai don nia atita ni meite kan chema ka thian pa soyang tak chuan mi chu aron ti boi zom ta bik lowa atu zinga chuan ma taka kan thowa ke chuan chui zui le chakna ka nei to lowa ka thian pai ro chu ala phur khop mai ti chuan kham hnuai ruam lam chu kan pan le ta zan lama khatiang khopa thil rap thla kan ton hnu poa ka thian pai na hlona tel mi lowa abo zui le ngam chu mak ka tin ka ngai sang ro riau to maya kan hnu chui top na kan zuk thlen chuan chui zui em po ngai lo hian zan lama kan thil ton tran na a thlang loka chuan ngal pui lian thaim mai hi alo tlungut mai a thlang a bul deuh loka chuan si lian bak lo hi alo om ngal bok nen zan lama kan hlona zong thei ngil chuan sa chu kan puwa dun ta a ko chung le a sa then kha chu mau theya kan chuma a lian bok nen kanin sing sak fel meu chuan ni po asang to hle mai kan pahni mai chuan sa chu kan phur zo don si lowa arima chiat lo nan kan rep dul maya tu chuan ei hun pa ngai pel thret to ang tia chuan kan sa chum te chu kan eya kan ei lai chuan kan sa hnu chui to lama chuan tong ri bor thom hi kan hret atlat maya atira chuan kan phok hleya ma se reilowa a mani tlai lama kan thian min ho san tum tu te ho kha anron lang hlol mai le keini po chuan hlim takin kan lo chhona kan ho tu pa chu aron tong chuak leya nimin tlai lama let ka ti tlat na chan kha chu helai mun hi ka voi khat kalna ni to lowa
nang ni ho sapel ve ma dai khan kalau kal to ni nang ni po ni zana helai muna hunin mangani nga chuan engemaw chu intong nge yang atia soizom lein khatiang thil kha in ton ve ka du lo wanga let le rot kha kania atilia keni po chuan lom takin kan lo poma kan thil ton te kan han soi ve chuan kan ho tu pa te ton nen chuan adang lam na chu atlem khop mai kan ho tu pa bok chuan khatia kan in then tak nuwa khan kan ngai tu chewa kan khoram kan thlen rualin mut karota zinga thobin inom na lam karon pan le ngal wang wang ani atile bok ti chuan sa chu in phur semin kholam chu kan pan ta ka thian pa lo huai sen zia chu makka ti top theilowa khuwa kan thlen nuwa chuan sa te kan in sema mani in lam pan chuan kan che chuak ta hlomani makati deuh chu kan san hu chuin khalai muna pan tlat chan te khatiang chen kan kal to chung sia alo thi mai dan te si kam maya alo thi kher chan te le kha zana kan thil ton nen khan engin zom na nge an ne yang ti te le engin zom na nge an ne yang ti te chu thil mak ve tak zong ani nge mai le pikhu mi tha he thil ka ton na mun hi aizol veng pakhata niya aveng ning hi talan du viau thin mai la kan thil ton na veng te tan hian alom om lo thei ma wangin aveng ning hi chu tar lang ta lo mai la zirna ka chol san nu re lo te a chuan kum no pang te ni chungin rui thei thil te kan ti ve nen tle rolin lak pa chho hun lai niya chutia rui la pa tak le ka huai bermotia kanom ve lai chuan khowela hian lungkham dang reng reng hi kan nei lo chutianga kan rui thlevel mai mai chu mei che then khat pa min ti tu le min ngai sang ro riau tu hi anlo om ve ni che kan yang chu an thian te hian min hril ve le hlol zelani tuna kan nu po hi kan tlei rol suan lai taka ka nei kha ni ve a kanu poi hi ka classmate ni thin lekha thiam thei thak le thuai em mai kain khom hian ka lekha zirati buai lo tia in khom taima em thin ani bok midang pon an chungen viau thina ma se mishing hi kan la nangota in te hi alo dik lo ti chu ke ai hre chiang hi an om lo ve chu tianga thuai em le nung chang tha em chung kopa ngai taka tanga sei lian chuan kei lekha zir pe to lo nun zalen thak le lawanga school chol mai le mi ten nung lama tanga an nui mai tok leka milak tlak lo rui thei thil tina sa em mai chu min du ve tlat mai ni chu sunday tlaya kan leng chu ka rui le to viau maya ka rui phur chuan ka bial nu tuna kan nu ni ta hi adu lo chung pot luin ka ru ta ni a chung te chu anung oi lo viau maya ma se kanin ru ve tamiau sia hanti vak dan chu om si lo wani kan lo ngayang uthi lo ni lo wa nupui nei hi thil nu ma lo ni hau lo mai ka rui thei thil ti zong ka thla chuti chung po chuan kan nu chu ka chom zo tong ani ni tin thingtlanga hlo thlowin ka phea kan nu na tho ti la chu tloma kala ve deuh tlat mai bok kum khatvel kanin nei nuwa chuan karil ru ka siam fela thingtlanga kolani chuak chiara na thoa ei khop tong tho chuai chuan khopuya oma ni tin in hlofa om chu tha ka ti ta zoka ti chuan kapute ten in lua turte milo zon sak veya aizola chuan kan nu chu ka chhupui ve da tok mai aizol chua chong veng pakhata chuan kan nu nen chuan mi in hnuai te reuh te chu kan nuwa ve ta ni kanom lima chuan kan harsa in kan buai ve khop maya kapute te chungin min chom dol thapio lo pheise chuan kan chung kwa chu kan buai ve viau nge yang le ma se kan hanom reya regular in hlona te kan muwa kan nu point kubara te akhe hlove thina chome te aphur ve bok kan khosak potlem chuna zia chhobe tana ma se ni khat kan thok ka ho chu kan nu chu ka mutamai lowa ni dang zonga kan thok mi lo muaka in bual na te min siam sak thin kha niya
chu tianga boi ruk viau lai chuan pindan lama chuan thawm ka hreta rang takin ka tlan lut ngala kan nu khuma lo mureng chu kawa boi pui ngal sok soka engtia na nge ti kan zo chuan kan nu chuan nau pai thua lo soita ni aum nuam theilo chu alo muwa chu thu kan ria chu kalom lutuk chu ka lo chawin ka in ria kan nu chu engma ti lovin kom tir ta huna lo kal hreta kan nu pon fapa mel thadeu mai chu a hring ta kalom lutuk chu ka au chuak lo chawani kan nu nen kan in e tangin kum nga vela liama kan fa te po anlo lei kang ve deuh to har sa em chu ni to bik lo maila pa mei ti taka pa berin na ka tholo chuan chung ko in kan ngei mai don ani sia chau chang le nom sam lo chang ve thin ma se nu pui fanau te tan ka tho nge nge ngai le thin ani aizol kan chuk hlima min ngai ven ve em thin to pi khumi po kanom tir ai kha chuan tar to takani natna zonga dom lo ber mai le tri biome em mai kan sar natna ala nei bok nen tho po tho chuak pe mang lovin khuma chon ni tin hun chu a mang ve deuh chot to mai han kan ve po du thin viau mai la kan la chang chenoi ve nen ka kan hlei thei thin lowa tlai khat kan ha thok ho chu kan nu chuan pi khumi zual tho chu minau hrila intifai sok sokin cho po e khomong to lo chuan anin lama chuan ka tlan chho ngal ni anin hi kanin chak deuh loka omania kanin in kara hian step a oma kanom na hi in hnoi berania kanin lu nei tu te omna tang chuan anin chu an kot lok hi ni mai pi khumi te in hi a hnuai lam chhong ni chu kon hri tania an mani omna a chung ber hi asam tai pani a chhong chung bera omania tual zol chete omin an siama anin hual chuan varanda ombok an tual vela chuan pangpar hi an khoi ve nual bok anin ka han thlen chuan mi po ano om nual towa ti chuan kan men pui ve deuh char chara tlaivar pui chu handu ve pheu maila nupui fanau te e tur ni tina tho chhuwa ngai kani bok nen zandar som pakhat vela chuan ka ho thlata ni khuwa chu alum ve bok nen room tu ver chu hongin pi khumi te in lam thlir chung chuan zial kan zu wanga pi khumi te ina po chuan leng an la om ti hria tak hian an thom chu alari deuh mam mai muthil tuma tu ver kal kan tumin pi khumi te in lam ka han hoi chho le chu ka thil han mu chuan min ti phuna sange mai ni chin maya pi khumi khuma muba mai in leng te po chhon pe lo le chet po che chang pe lo an tual zola an pangpar khoina pot alo rem fel lai chu chiang deuh mai chuan ka han muta ni chu le deuh dorin kan en chiang nia alo bo dai mai ngun le zola kan in le po chuan engma chu ka muzui to box si lo eng thil nge niango tia ka ngai tu lai chuan an ina tang chuan in leng then khat tong thom chu ka hrelol box sia ka chang mit vai velin ka musual niang ti donila thil ni theinin ka hre box si lo ka hnung lama tang chuan kan nu chuan eng thil nge nia tin miron zota eng mani lo ve tin kalo chang maya ti chuan kan muzui ta ni ma se ka thil mu chuan ka om chu atinuam thei de lo mai ka ngai tua chhun zoma chaw mit vai po ni se thil che son lo thil dang ang tak mu chu ni se ka hre thiama ma se a chenge ya a thil ti zong zong po chiang takin ka hmong e box si ni mu hil thelo chuan ka ngai tua zan khuwa thak maya jinglama chuan kalo mu hil ve niang chu kanu chuan choi turin miron kai thowa ti chuan angai te bokin ha thok tur chun ka chuak le ta ni nilenga na kan tho nuwa chuan in lampan chuan ka ho le ta hnak hnaka kanu hne na pikhumi chanchin kan zo chuan kanu chuan ziom lama pan theilo thu le in leng anum reng thu chu alo soya chote ein kan intifaya zan masalama kalo ming rei deuh nen pikhumi chu han kan du viau maila ka taksa a chaw tong khong ve to nen han mu thadam chu ka thalel ve box sia kanu hne na chuna ma chu pikhumi te na han dak ve lok tur chun ka hrilta ni kanu po chuan ole te min chang ve mai boka
kan nu chhuan nuwa chuan ka fa te nen chuan kan mu ta ka fa te po an mu thil hma chuan ka mu hil nga lani rei po ka mut hma in ka fa te tong thoma wang chuan ka hara ka fa te ka ba mu chi chu ka har chiang khop mai ka fa te chu khuma tang lo chukin chuata chuan pikhu mi ho chuan ano in fiam chu ni in chiang dewa kanen nuwa chuan ka mu lai chuan pikhu mi chu ka ruma tang chuna chuak nga la ka fa te po chu khuma chuan ron lon ngal soi mai tur po selawa ka omreng lai chuan kan kong khar chu aron in hong ri roka kan nu lau thong em aron tlan lu chuan ka bul chu aron thlen chuan pikhu min ka ming lama aw ruai thu le a kut vai vak vak chunga anui le chiam thu chu miron hril ta ni hetiang lampang chi thil hi engma kan la tong ngai lo bok nen kan hlau khop maya ke po chuan ka thil ton chu kan nu chu ka hril ve ta kan nu hlau lutuk chu a trap ta hial mai kan fa te la chuan engma chu an la hre thiam ve bok si lo nen pathlin chu har takani ka huai sen na zong som khomin ka inti patling luya kan nu chu ka hnem ve ta rei po kan lo ma chuan kan chauka kan thleng le bel chu khoi tu anom ti hria tak hian atlari rum mai kanina sazu anom ngai bok si lowa chu tianga aron rile rum thin chu enge ni chi chu hrelo mai la han ngai ruat thiam chu kan neya ma se enge ni ti hretura fia turin ka huai sen na chuan a dai tangang lowa kan nu la chuan ke ai mai na hlau mo ti mai turina khora a trap char mai sia a to ba chuan thile thi tin khuma tang chuan ka chuka room kong khar chu hongin ka tlan chuak ta ni chuta kan kong ka chu khoi tu nom ti hria deuh mai hian ein hong rok mai engma hmulo chuan room a chuan ka let lea engma ka hmulo wang chuan ka hlauna chu a re ta deuh kan nu khona salutuk le trana satlutuka wang chuan kan fa te po chu an lo trap ve a thomin min kian san mai done mo kan ti lai chuan angai te pokin chaukalama chuan thom chu aron om le ta lau du to bik lovin ka chuk lui le a thom po chu are ve le mai bok ti chuan a kha tok chuan zan khuwa thak chuan thom chuan min chen chila a chang chuan kanin chung le bang vela chuan atak mu tur om si lo a thla chok mai chu aron tol kwal le zuai thina jinglam da thung vela chuan kapute chuan kan chaukalama tang chuan miron kowa pikhu mi aboral thu chu miron thrila in sing sak ve langai don sia han chho veila aron ti chuan kan pui fanau te chu kapute nu pui kapitei bula chuan kada ti chuan khohar in lampan chuan kan chhota ni midang po chu an lo om nual towa rewak lawa oime information a chuan pikhu mi boral thu po chu anon puang ta ti chuan tlaiwar puining ma thil dang lam ka ton tak lawa chuan ka thla chu amuang ve ta deu atuk lama kan voi zowa chuan ina chuan kan pui phanau den en chuan kanom thap maya zan lama engma thil dang lam kan ton lo thu te kan soi chuan kan pui po chu athla muang deuh ta niang chu eirong te bolin a che sok soka ma se thamuang taka kanom lai chuan a ma zan lama kan thom hre dang bok kha kan hrele ta kan nu ka khongai lutuk chu ata nengma hanti thei ka nei bok si lo ka in thiam lo ru khop mai kar kha chung vel chu thom chuan min kian san lo hrim ke chuan ngaya ka nei chho tan to viau lain kan nuai ro chuan ngaya anei hlei thei lowa a to pa phei chuan kanin lua chu kan son taringut mai a hnuwa kan hrele dan chuan ke ni mai ni lo midang kan thenom kho venga mi te po chuan thom chu an lo hre ve ka lo ni kanin lua te kan son hnuwa chuan engma kan hre zui ta lowa nun pa ngai tak chuan kan nu ve le ta ni ma se helai veng kal hi chu ka hre deuh to ni